Buin chu alu paratha kan siam le dona tui le via wang a ti hian kan nuai anga dar kar khat kan upanga chuan alu te kan rot koi anga be bom thil chi rang rang kan tel hnuwa kan kang don ani lo thir sak le don nia a buin ni hi Sunday ni a chun ei tur kan siam nge a kan nuai zawa is ka tela chi tlen te nen chuan ti hian kan upanga dar kar khat vel kan up don ani chumi zo chuan alu nen kan kang to mai don ani ka alu paratha siam tura khanin heng hi ka tel don ta ni purun hna hi mo kan langa chuan heng hi kan telanga fresh deuh mai tur ania tui don te mai nia a tui deuhin kan siam ange a chuanin le masala vel te ka tel don na lo thlir zel ro a buin ni chu thil tui deuh mai alu paratha tui deuh kan siam le nge a heti hi ka tel don ani tui via wang a hi ka tel don na ka alu paratha siam tura khan ma kala zau yang ka sin pai ta a tui don khop mai a yang kan sin pai a kan da anga chuan ba khor kan ba khor hi mo du thu sam lo ni to lawa chan chu containment zone akar khat kan on to wangin kan thil le sa ke khat hian du thu sam ni lo thar ko lawa do se thiam don ya ma se ba khor hi mo ala tui don thaw ani ti hian kan upama dar kar khat kan up nuwa hi kan chananga alu ne ka ron tel le don mo tui don te ni nia a containment zone na kan oma thil leitur apol tur ko leitur alo om kan leituring an chhuak thei box silo kan lei sa velin kan siam don na apol tur hi kim vak don lawa ma se tui thau tura ngai tai lama ser set don te mai na chuan ba khor kan tel lenga kan soi tawng khan kan ba khor hi a fresh vak lawa chan chu containment zone kan om don hma nia kan li khan ya wai man deuh lek to kar khat lo liam to mo hi masala chi sang sang kan mix san ania chu kan telanga tel tam lu tu khan ari man na thei mo chu wang chang kan tel tam lo nga he ni kan ro tang mo kan rot chik lenga chuan paratha kan noi nga chunga hian kan da don ta ni mo en chan chan ulama tui via wang a purun tam lu tuk hian a tui du chuang lo ta purun pa hi che kan telang
sim te in purun hi zai pura nyam no kami ta ura hi dar kar khatan cha to a chon hi tiang kan noi thang a phut mai da phut pa ngai hi tel la chuan a ben du lu to kam no chuan noi nga chuan hi chunga ti hian kan dang mo kan thil poi sa zong zong kha tùy mẹ lắm mình đã cắn tỷ lệ lắm mò chọn cần ngoan ngá đến tết tên nói ngay mò à bé đồ về lúc tao cả à rồi cặp bún mò chọn tiếng cần ngoan ngá căng đòn đi đây là hiang cái thả lẩu tam hả? Còn tên thì cái này ta. Đây là thảo cho nó mâm thấy lúc tụi cái ấy hara cho bằng cho nên đây thì cái này là tiếng cái ổ tiêu tam hả?